ole tuntuma karon chi tur thung hi chu kalnat na le adam doi lampang ani dona hei ka ngai tur thina vai nam doi hi kan lei thina hek nam doi te hi nim le thlai tang siam deuh vek ani a pathian hian leirung adin hian mihring tena kan dam doi tur hi alo da vek ni hian ka hria mase mihring tena bo chiat na awangin heng kan dam doi te in hai chhuah chawp thlan tla a hna thawk a tia a hlawh te pawh hmu a ei tur te pawh hmu a khatianga dam doi te pawh siam thlan tla a zawng a siam chhuah chawp ngai hian a awm ta ni ber hian a lang a Bible ah pawh khan kan hmu a chungleng sava ten bu an tuh lova an at lova mahsela an pa van in pa van ami chuan a chawm si ti dekha a ziak ka kan hmu a chuwang chuan vai nam doi dawr vela kan lei ai hi chuan pathian in a alo da sa kan hmu chhuah hi kan taksa tan hian a tha viauin ka ringa chung te chu tuna karon sei tur hi ani a lei chawp ngai lo kan nei mai thei kan thai te atanga kan thar mai thei ang chi te karon sei dawn ani kal hi mihring taksa peng poimo tak ani a pum chhungah hian dinglam leh veilamah a awm a hnathawh pawimawh tak a nei a a tel lo hian mihring hi a dam khaw chhuah theih lo ani kal hian thisen a thli fim a bawlh hlawh paih chhuakin zun kawngah a pe chhawng a thisen thli fimin thisen a tui bawlh hlawh leh chemical te a paih chhuak thin ani chu zun kawng pipe ah kal lai tak ve ve ah renal pelvis an tia khan vuah zawmin phingah a lo dawng khawm a tichuan pawn lamah a paih chhuak ta thin ani kal hian thisen kal blood circulation mumal takin a siam a red blood cells mumal takin hna a thawh tir thin ani kalnat na hi tui thiang hlim lo in atang leh ei le in fim khur tawk lo na leh thil dang tam tak awangin a awm thei ani chu wangin kala lung te awm kan ti thin te pawh hi kal chak tawk lo wanga hna a thawh that theih tawh lo wangin thisen a bawlh hlawh thi fim tha thei tawh lovin a lo awm a chung bawlh hlawh te chu a in hlawm khawm a lung ang maiin chang takin a lo in siam a sak a a len deuh phei chuan zun zawngin kal a rawn zawm na a hnawh thin ani emaw zun kawngah a tang khang thin a chu chuan phinga pawh thla a zun dawt atanga engthawl taka zun lo luang chhuak tur kha a dal a chuwangin zun in a siam a mihring in nasa takin kan tuar thin ani kal hi uluk taka enkawl angai a conventional medicine vai nam doi kan tih ngawng thalo tam tak nei kan ei vak ai chuan mani in lama dam doi ei mai thei natural remedy nature's remedy lam hi hmang uarila atira damngal vut lo ma se adam angheta adam chiang bika ngawng thalo anei tlem bawk ani kan sei tawng khan pathianina leilunga alo da sa kan dam doi tura alo da sa hi a awma chu kan ngei in adam kha anghet fe zawk ani tichuan mani in lama kan hmu mai thei sum sen vak ngai lova kan hman tangkai mai thei a awma chung te chu karon sei dawna karon tar lang dawn ani lo sin chia ula baking soda tuisik thiang hlim lo no khata baking soda thir fian te khat chawpawlin nitin no khat in tur ani tin purun var chawi a piangin purun var fang hi mum nga vel tal hme thin tur ani parsley juice nitin parsley kan ti dania kan ti khani a heng chum tui hi no khat in thin tur ani tin thei tui eng chi pawh hi
nitin in a tha a nimbu emaw hatkawra tui hi nitin no khat tal in a tha ani ram thei hmu tui kan tiang chi pawh hi tha khawp mai a nitin tui rial no khat in thin tur ani vitamin C nitin vitamin C ei a tha a vitamin C hi conventional medicine ni thoma se ngawng thalo lutuk a nei lo niangai ani nitin puitling tan 500 mg voihnih zing leh tlaiah thakhat chhung ei a tawka ngaih ania naupang tan 250 mg nitin voihnih zing leh tlaiah ei thin a tha bawk ani aloe vera tui pawh hi a tha a aloe vera tui hi nitin no khat tal in thin a tha bawk a tin apple cider vinegar hi khawizu fian te hnih pawla in thin a tha ani apple no khatah hian khawizu fian te hnih pawlh tur ani green tea herbal tea emaw phan kan tih te pawh hi tha a nitin green tea emaw herbal tea phan ni no khat atang no nga tal in thin a tha ani tin tui thiang hlim hi kan taksa tan a tha kan mamawh em ani bawk a nitin tui thiang hlim tam tawk tak in a tha a zan mut dawnah leh zing thawh velah in a tha zual bik ani lo nuar hnah hi malsom thum leh purun var mum sarih chawhpawlh in den som tur ani a tui kha in tur ani a a zung chhum tui hi an in thin bawk ani sumbul sen chi emaw a var chi emaw a hnah chhum tui in thin a tha a tin ramlak khuih kan tiang pawh hi a tha a hnah emaw a pil chhum tui in thin a tha ani tin mithi sun hlu kan tih pawh hi a tha a hnah emaw a zung emaw den som tui kan saw anga thianghlim taka thlit fim a sawm bawlin rial no khat zel nitin voihnih zing leh tlaiah in thin a tha ani tin thingpui sen pawh hi a tha khawp mai a tuisa tak no khat laka thlita tui thianghlimah thingpui fe eng chi pawh tirfian te khat tela no chan ve ani thlengin chhuang kang tur ani tuk tin chu tiang chu zing thawh vel leh kar khat chhung in thin a tha a hei hian kal chak lo leh kalna leh vung thlengin a chawh zang khai thei angai ani heng bakah hian ramhmul damdawi tarlan tur tam tak a awm a mahse tuna tan chuan tawk rih mai sela a pawimawh ber chu a enga pawh hi hmangila kan chei tawh ang khan sei leh thinila pathianina a siam leilunga a dah sa ani a hun bidik taka zel pelsawl lovin ei thinila a reilo berah thakhat emaw a aia rei emaw ei ila i thatpui dan tur a chiang thei chauh dawn ani voihnih khat ei a dam mai tura in ngaih chi ani lova damdawi ei chawh san chin hi natna cho chhuahna tawk lek ani thei ve bawk tih hi hriat ila ni mahsela tuna kan sei ang tak te kha chu side effect awm lo turangai an ni hlawm ani heng te hi ilo tangkai pui ve ngei dawn nia